tuifin riat rul pui mak dang lam tak man tu te an khuang cher bo tuifin riat hiat hu kin a zau em maya a chunga thil om te hi riat chua tumin na satakin beima sela tun thleng hi chuan an la rek im thei tak tak lova a chunga cheng thil nung te hi eng tianga tam nge an nia chi sang sang eng zat nge an ni tu man an la re chuak thei lovani tuifin riat rul pui chan chin an soi hi mitam tak chuan kan la khelo mai thei captain si bari le apol ten monoklinar longa rul pui mak deuh mai an man thu hi a makina chan chin a ngai nom dang lam ngot mai chu rul pui man tu te chu an captain hovin an chan chin chui thei lovin an khuang cher bo ta mi ale nga la chu thil thleng chu a kum le sang khat zariat somnga pathum February tha a New Bedford khuwa tanga an chua Morning Mercury chanchin bu an ziak ma sabera chuta an zia dan chon captain si bari chu tuifin riata longa voi tam zin chuak to long captain ania kum sang khat zariat somnga pani January tha a monoklinar longina haute nen an zin chuaka thui fe an kal hnuin long ma kong hruai tu chuan a ma thil nung mak taka mu thu chu an captain chu hril thuaya Pacific tuifin riata chuan thlina lo teina tle hiau hiawa longpo ba hla na om lovin a kal dan pa nga in dik takin a kal vua vua longpui hmalama thil nung dang lam tak an mu chu long captain chuan en tlangin a thlir vung vunga thil nung lian pui mai tui chunga tal bul bul chu hmuwa ma se enge ani a hre thei mai bik lo liam tuar na nei tal vel ni om takin a hria longdanga mi ten an ka hliam huel nga pui tlan chuak chal chang tal vel ni in a ring pera an long chuan ti ding ta a captain chuan a haute chu long lenga chuang an thil hmu chu kap tura va pel turin thua pe a ani po chu long leng pakhata ama mora ding wa chungin ma hruaya thil nung lian pui om na kiang lok thleng chuan an kal zela long leng danga mi te chu a hnai theyang pera kala thala kap turin thua pe a ani point thei to pana in thalina ka ve boka an duang taka kutan thak vele aron be kirle nalaka in ven nan chak takin nung lama an tol kir ngala an rin angot chuan elo thil nung lian pui mai alungot profit somlaya sei chuan aron be tanghal ruak ruaka aron nang ching tanghal maya second khat chung lekin long leng chua vor leng dora long puya lo thlir tu te point nga pui pa nga e motian be mai alen lam ringot po sai ai po lian jok chuan aron be zui tange ani ti an hrenghal maya long leng atanga tlate chan chuak tur chuan an be ngal vat fata tuifin riat rul pui chu ring tak maya o chuaina rum vung vunga reilo ten huwa chuan tui thuk lama chuan alu thlata vung vunga longmi ten nga pui an bein an ka na thlamhora rui sei pui voin a hmor chu long an thlung thina a chau hnuwa nu chuana an hmang thin tuifin riat rul pui po chuan an ka na thalhmora rui zen sei pui mai chu alu pui ta zur zura a chak ema wangin a ruin long banga hrut te chu a khuvung vunga ruina thlin don lo china ruidangin an zom zela nakina chuan tuifin riat monga thleng ta nge a ma chau ta nge a rui hnu chu topa a chetalova chuti lai chuan longdangin captain garvida le hauten lo thleng velea an pula chuan an chola garvida chuan captain bari le haute rul pui beidan chanchin chu chip chiar takin england a reporta garvida soidanin thil nung lianina puthrui zen sei pui mai chu bari le haute chuan an hnuk chuaka ruichan vevel an hnuk chuak toang tia chuan rul pui lian chu mai na lo lang chuaka chu tiang khopa thil nung lian chu tun hmalama reng reng mut monoklinar long chu fit za aya sei deuh ania rul pui chuan longai poina la sei zo ka
atak sa ngot chu fit som nga vel ania alu fit som a sei angong fit som vel bok amei sei tak nen avain fit za aya sei ani ameya chuan in chithum vela sei ha ni om tak zum em som kwa pali a towa a mel ma te a beya hamna niang ngau sei tak aneya chu ta chuan an hlinga arong chu alu atanga me mor thlengin fit thum vela zawin sen u khik khekin akal tuan chuak zaka amei lama chuan ke som panga neya atak sa ero chuan ke anei lova sangha angin pang par anei lo bok amei lama ke te chu tui hlewa in vaina ni in an ring tui fin ria rul pui kan han tirok na a rul nen chu nai nang chi alo rul angin a zen lova ole pian mang anglam hi ani zoka avun po thap deu hrei hrui mel mang chetak ani captain baria haute chuan an thilman chu sangha ni lo ma sela asa chu an han chanta a welangin thawa nei lova avun la chu sakhong rut maya asa te po chu an la du ta lova alu ero chu an tana thingtlon an ton beta nisa an phorova an longa chuan an tara asadang te ro chu tuya chuan an thlak ta veka longmi te chuan an thilman chu alen lam le seilam te an te veka an man dan te nen le kha chiang takin an ziaka ato pan ming an ziak thewa New Bedford thlengin captain garvida kuta an thona an ni ero chu ngapui beiturin an kal zela an chanchin ziak chuan him takin New Bedford a thleng thuaya sangaman pol pisa liana thataka von ani monoklinar long ero chu ami chuang tenen khoya nge an kala enge an toa engtin nge an kho saktak a chanchin khria zui le na reng reng an nei ta lo ani kumtam fe aran huin monoklinar ti inziak na thingphel chu tuifin riat kam lung khokrok huna an hmuwa tuifo na an in suke anga an vain an boral zauta an ngai source tuifin riat khovel bai reverend zaukima sei pui khura lu thu le lu sei namte bai tuai siala lu sei hau hi sum pui khuwa tangin edi sangkha zanga vela sei pui khuran lu ta an lu ma hian khiang te hau chu bel muala chong thu hau chu sanzol le bau chung khuwa ral te hau chu sai hmuna an lo om to a sei pui khur lu thu hi a hnuaya mi ang hian upa ten thon thu angin an soingun hle thin sum pui khuwa om mau wa chu alo tlangwal to a mau wa i hriat chian du chuan chak chuak chanchin en ro tu khat chu fei pui kengin lowa kana sanghalin an bala lo tlana sanghal nu chu a chui zela sun tharama bu alo neya sanghal bu chu a chuna a hliam ta a sahliam chu a zela khiang zang khua le sei pui inkara khuai na thim hlan ta a hoi vela a pia loka chuan mei eng de thlia a hmua a pan ta a khiang te hau thaw ma thla ma riak an lo ni hloma an hne na chuan a riak ve ta a tu khua lo wara an thlir vela khomhuna tan tha ti hleya an om narun kam cheng chetak ai chuan thawmalak tur tha tam sia om na na du ta em maya a honga a unau te soma apa hawin khothar sa turin an kalta ani sei pui khuri khomhun nuam zol zau tak ania an khomong zol chu leilet phai lowatan an hmang to nge he mun hi lu sei hau ten an lua china mawa pa sei puya lala sei pui khuwa an tita ani mawa mu chua ania tlangwa lala ni awangina pa lal ta zoka sei pui thlen hnuwa mawa hian nupuya tan khiang te nu thloya neya ni an ti khati zong kha ni le phot mai ro se khongaya ka video upload thin te min lo like saka min lo share saka la subscribe lo ten min lo subscribe sak zel turin in khoi na karon dil tak meu choni like in like lo kha poi zo kani like kha poi mo em ani like tu in tam pau le ka video upload mutuan lo tam zel do nani arsat na le mang an na te tok thin mai la pathian hi tha ani